e black and white video footage si highway pakhat mun rang tia an soina hmuna thil thleng ania he video footage danglam tak hi daimon chuan YouTube lama hian ron pho chukin he thil thleng mak le danglam tak hi jinglam dar thum chi a thil thleng ania he motor khal thin le he konga tlan thin accident awangin aboral hlok maya a thla fer an nuwa he tiang hian an tlan le chawania an voi khat tlan le na thil danglam tak mai chu an tong zui ta ni behind truck driver pa hnung lampanga hian tuti po hriat lo mi pakhat hi aron lang not maya second rail lo te chung chu run langin a tham ral zui le ngala he driver po hian thil thleng hi engma a hrelovani rang taka aron lang ang bokin rang tak chuan a bo zui le ngala alan chung a reilo ema wang hian he driver po hian eng thilma a hrelo ni in angai thayani a hnuwa company lamin he video footage uluk taka an hanzir chiat nu chuan driver hnunga lo lang mipa hi tudang ni lovin he motor lo khal to thin an driver hlui nge ani ti chu an fin fia theya alejin konga zo topna kongpui chu he motor lo khal to thin nge mang hian a zo non vele ani nge melani hemizana thil thleng tong tu tan hi chuan ka pe to lo tia banal nan na tham atling ve hial o me mi pakhat kamakali inti hian a chena patmena a thil ton danglam takte chu aron pho chuaka rumkhat chu in lua tur apartment thatak mai hi mu in alom em maya van nei po a in ti hle ani ma se rei lawa chu a chena patmena chuan ama ni lo mu thei si lo cheng ve dangan omani ti chu a hrenga thuaya a chena patmena chuan thomak pui hi a om fo maya thil thleng chuan zo lampang chu pan zelin thom satlia mai po ni lovin thil che te le thil na sa jok chu a thleng chho zela a che na ina thil thleng chu thil ho satlia mai ani lo zia pholan nan a phone camera te chuan thil thleng chu a lo recordta ma se heta thil thleng hi ana sama ma deuh chu ni Iqsa'iga pingin shock. Pingin shock. Pingin shock. The crazy young. thom omna lai ni ya hriat ava endik mek lai hian drawer pakhat chu ama chuan aron in hong thut maya ati hlavin ati phuna sabukaniang omji ngam lavin polama chuan atlan chuaka pona tang chuan a chena apartment lampang chu a han hoi chawa tukvera hian mihring ang tak pian dum tak hi a han hmu theia he apartment lo tupa berla chu hlavin pona atlan chuak sia tu tak chu niang mo omna tur dang nei hek lo le lau chung chuan a chena apartment a bok chuan a lut chho le a
atlan chet ma ang tho khan a chen na apartment a hian eng thil muni chuan thil te chu lo ti che in ti hlo chu lo tum hle maya mu thei si lo eng thil muni chuan e chen na apartment a lo cheng ve hi alo welcome te chiam lawani ti chu a chiang reng maya kamakali po hi eng tianga rei nge e chen na apartment thara hian a chen ngamang ti hi ngai tu tham atling ve ani ramdang hun then khata hian apartment hi a rang du viau maya phur taka lua lut tu mi then khat te chu lau thong takin an chuak le thina kan hmu ve thei si lo apartment lo lua lum tu masa an lo om to ni chuan mi hring te tan po han ti vak ngai na chu awang du viau mai thei ani he video footage si US Air Force medic pakhat Anderson TikTok lama House of Anderson in ti hian a TikTok account lama hian aron pho chuaka he thil hi August ni som pakua kum in sang ni som ni panga a thil thleng kha nia tum khat chu Anderson hi ina umlain anupui thon tur video hi siamin amoi hle maya sipai nupui pasal nei to ta chuan hetiang hian message si anin thon fo renga hetian nupui message tur a siam lai hian he thil hi rung thlenga at least I'll be home and so we can prepare for Halloween. But yeah, there's that. Anyway, I just had to check this email real quick. So I'll be home in a sec, but I love you crazy. anupuya thon tur video siam mek lai hian anhung lampang kong khar chung lampang atang hian eng thil muni hi arun dak chuaka he thil hi muang chang chun run dak chuakin engma chen chu Anderson a chekwal vel lai hi alo thli thlai ni chun a hriata annu reivak lawa chuan Anderson a hian anhung lampang a hian thom hi a hria a khatia thom arun omta ka chuan Anderson hi tho chuakin anhung lampang hi ava en kuala mase kha thil run dak om angkha eng thil ma awa humi lovani thil thleng engma hrelo chuan Anderson a chuan he video footage si anupui hne na chuan a thona anupui hian Anderson a hnung lampanga thil lo lang hi rang tak chuan lo hungalin eng thil tak chu niang mo ti chuan angai tu na chu ati buai hle maya Anderson a chu ron hril ngalin Anderson an uluk taka a hnung lampang an en chi a chu a multhi ading uai theiani athil mu chuan a bar khai ve khop maya private hun thol takanei nia ain hriat lai hian eng thil mani chuan alo thli thlai reng ani ti a chiang reng maya a video footage si han zir chiangin han chui viau thin ma sela hriat chua tak tak chu anei thei chung hau lovani hemizan hian Anderson a hian eng thil chi nge atong ni ai rin vele he thil hi Indonesia ram chunga construction worker ten inan che thanna hmuna an thil tona niya ha taka nan tho hnu chuan ha damin mutzai chun rela atuk le lama rim taka nan tho theinan zan lama hian tui takin an mu thina an na tho na hmun hi building lian tak mai ni in a thian te ho chu an mu hil towa eti la hian ani chu lamu hi lovin thom dang lam tak mai hi hria a hetia thom hriat na tukver lampang avala hian he thil dang lam tak mai hi avala fu ta ni tukver pon lampang atang hian mai ni om tak hian rung chung lampang arun bi lai hi alo lang theya athil mu hi a hlau ve thokhat ni turani ambula mu chu a han soi hara he thil makna ti zual em tu chu he tukver hi in chong sang tak balcony le handin e na tur om lo tukver ania a hnuai lampang chu sang takani khati chung khan kha tukvera khan mai ringot kha arun lang thei ania mihring chu ani lo ti a chiang viau mai
thlala tu hian tukver in khong ri keu kha hria in ava hoi phe kha chuan kha thil khan room chung lampang chu alo en reng towa a hnuwa a thian ten kha tukver an han en chian chuan mihring ta na din na a om lo dan tele kha thila lo la fu kha mihring ne lovin thla lampang nge ani an rin pui thu an soi ve hialani eng thil chi nge ni ya irin vele Yakan en tur hi tiktoker Melissa Indara hian tiktok lama hian rom pho chuaka Melissa hian a chen ni na hian thom dang lam pui hi a hrefo maya room danga tuma an om lo lai te hian chu room ru ka tang te chuan chung thom te chu a ron chuak thina rum khat ama che om la hian thil thleng chu a zual hle maya angai dana po mu thei si lo eng thilemani chuan aron te boi nge ni chu na hria a chuta a thil hriat ang chu alo rikota Estoy sola en la casa y se acaba de escuchar una puerta, o sea, como si abrieran una puerta, específicamente la de la cocina, pero no hay nadie, solo estoy yo. Estaba aquí sentada viendo la novela y haciendo otras cosas, y aquí está la Chloe y la Sushi, y de este lado está el Coco y el Rujo, están ahí acostados, y la puerta de la cocina está cerrada. Esa puerta de ahí se acaba de escuchar de nuevo, pero estoy sola. Vean, la Chloe está como pendiente, porque yo no sé, ella ve fantasmas, pero ella escucha de todo, o sea, suena algo y ella está pendiente. Se acaba de escuchar. No sé si ir. En las películas de terror suena algo y como que... Ay, no. En las películas de terror, cuando suena algo, tú dices que no vayan a ver, pero obviamente tienen que ir a ver, porque es su casa. No sé, o sea, ahorita como que le di otro sentido. Aparte está lloviendo. Y ahorita se acabó de escuchar algo arriba y la puerta y una niña llorar al lado. Pero al lado no vive ninguna niña. Y esto yo sí les he dicho en videos, que siempre en la casa de al lado suena, o sea, se escucha como una niña reírse y llorar. Pero al lado no vive una niña. No hay niños al lado. Voy a ver lo de la cocina porque... Bueno, arriba no creo que... No, yo arriba no voy. Solo voy a ver lo de la cocina porque ahorita se escucha como... Voy a ver. Ahorita ya no se escucha nada, pero esta puerta está cerrada. Se está moviendo la puerta. Es que no hay nadie, o sea, puede ser un fantasma. Prefiero que sea un fantasma. La Chloe hasta se bajó. Arriba yo no voy porque arriba sí me da miedo. Pero la Chloe está viendo para allá. Ay, no, yo me voy a mi cuarto. Melissa chuan ama chia thu chu soin heti la hian kongkhar in hongri ni om taka hriat thu te chu soya chu kongkhar in hongla chu choka kongkhar in hongri niya a hriat thu soya ma se tuma an si lawa ani po chuan mak chu ti ve khop mai a uite po chuan thil tik lo eng thilemani chu a nge ni chuan an hriani in alang ve boka Melissa chuan a che vel chu thlala kwalpa rengin abul mai ruma tang chuan eng thome moni hi aron oma kan soi tuang khan ama chia umani siya thilmak takani athom hriat na chaukalama chon vakal le in chauka kongkhar chu alo la che a kongkhar ron ti che thei tu om ang eng thilma a om lo dan te chu aron ti chiang boka. O sea, literal estaba totalmente sola. Arriba no había nadie, en este piso no había nadie, y abajo hay otro piso y tampoco había nadie. Y se movió la puerta de la cocina. Y lo peor es que no estaba ninguna ventana abierta, no había de algún lugar donde entre viento, nada. Yo hice como en las películas de terror, o sea, fui a investigar porque estaba sola y es mejor ir a ver, o no sé.
Y con esto les quiero contar que ayer me pasó algo porque salí al baño como a las 3 de la mañana y en el pasillo de la casa, les voy a enseñar. En este pasillo que es para salir del cuarto se ve directamente la sala, específicamente como que la ventana, esa parte de ahí. Y ayer que salí al baño, yo regresé a ver para allá porque sí da miedo y entonces yo regreso a ver. No pregunten por qué si me da miedo regreso a ver, solo regresé a ver. Y la cosa es que había una silueta como de un señor parado en la ventana y tengo foto. O sea, esta vez sí no fui a investigar ni nada, estaban todos en mi casa, yo no fui porque literal era la silueta de un señor. Acá el otro día como que empezaron a sonar las cosas, pero acá era la silueta de alguien y no se movía para nada. Bueno, en realidad grabé. Vean ahí como una silueta de algo y si se ve como que una luz afuera es porque el farol no se apaga. Vean, aquí le tomé captura y se ve mejor, es una silueta de alguien ahí parado como que en la ventana. Eso sí. Melissa hian zinglam dar thum vela aban ruma kal hian he thil danglam tak mai piantum tak mai hmu thu hi arun soi tel boka api na tang hi chuan mi pa nge ni na hriata chelo chang lo chuan he tu ver tang hian in chung lampang chu arun en ni chu na hriata he mi tum hi chuan Melissa po hian investigation nei ngam lovin a phone camera chuan thla chu alo langam tro ka a che nei na thil thleng chuan Melissa po hi ati hlau ve khop maya hemi tang phei chuan ama chia ina chu angam to bik lova Melissa soidan phei chuan thil chuan zual lampang chu apan deuh nia a hriat thu a soya mihring te na kan hmu ve thei si lo thi nu pi lampang thil engamani tak chuan Melissa te che nei in hi alu ave ni in a hriata mani tok chawa ma chon renga tan chuan thil nuam le thil phur takani lawang ti chu a chiang reng mai